midum kong siam ho ria bu ka thom rap thak chu ziak tu ld mar keima to nangin kan soile top mai nge he thil kan ton hun hi thang khat lian zet chu ani ve to in karing kha kan thil ton hun vel kha chuan tleirol thazarwal vel kan nia ka ming hi biak felani in fela min ti mai zela ka thian pa ka lui kalpui hi rc ani thong class 8 kan kaltrum ni ta in ka hria in rin ni nia thian ho chuan lui kal khan tumani ani lo then chuan rc a chi alo mana midang khan an pe ve lo ni ta in ka hria ni den right bur ni kan kenga kan phur khop mai tuk chuan ei khama chuan thian pa rc chu ka soma cholian dewin kan phuna kan kal ta ngalani chunama chuan korte kan the kanga rinai de in kan man hnem achang le kan pet ko le vu vu thin bok sanga te le kai kuang chu kezi ni don kan man to ome zan lama chakai wak chuak man kan tum bok lanau pang hle e tilo chuan kan hrat ve ang reng khop mai kan du to kan man hnuah chuan hon zai kan rel ve ta ni zandar sari apel hret to ome thala chu a eng poriai mai le ngal lungte lam chu a leng hialani kan zai kal ru ruta motor alo tlan le zau thina kan pharla chuan an ding du de lo le ngala khuwa kan thlen ma kilometer thum vela chuan midum kong siam ria bu kharam to hi alo oma a sei zut mai le ngal a chunga chuan lutin mai kan chema den right chu kan hi pa bok kan mudeu dar maya nuam ve takani kan thilman te chu kan roa kan ei pa bok hemi chuma minti buai chan hi chakai ro kan ei wang kha ani angem o kan ti hnu hno le ni amai ro chu nidanga kan chhuwa wa tumpo in chakai hi chu kan ro fo box sia engma kan to ngai si lawa makve tak chu ni chhuata chuan kan muwa kan pet ko hu mai chu tianga kan mutla chuan meina a en phak lawa chuan thom kan hrele thina kan rui to boka hlona chang reng kan hrelo bangrelami ani tura kan ngaya bur chu chhuata chuan atladar rum mai le kan va thu chuak chiang takem rui po chu are duk thein ka hriani lai chuan ka va en kuala chhuata chuan an bur man hlui chu alo tlanuai mai engma ni lo hi tin ka let le maya rc chuan alo la pet ko hu mai engma kha a hre ve lo nge ka thu fel le chi atia chuan bang thlang lam chu aron rile ta pop mai le aron churi phei pop hi ang ka ti berani mihring chu an ni ka ring chi alawa a chan chu thlang pang kha a ko kha a changa reng sia mihring tan khatiang angaranga kalna chi kha ani lo hrim ani tueni miran ti thai mala kan hlau lo che rc chuan atiku ka thom chu are chiang hle ma se are re lo kherasin kan mei ai lai chu chem hlum tu anom ti hria tak hian aron in chem hlum vek mai ni chu lai chu kan ti eng ngala in chung kil khata chuan mihring ruangam ang deuh mai hi ka hmuwa rc chu ka ko hmu ve ngala andum run mai le ngal rc chuan so ka hmu chiang lu tok tin aip te chu line pona chuan atlan chuang ngala tre chul chungin keipo chuan ka zui chuak ta ngalani kan tlan ngal popa rc chu atlan chak phian mai le ngal kan hoilet le chu kanomna in kota chu mi pakhat hi alo ding dum run nia rang takin ka hoileta kholan theina chuan kan ha lu tok chu kan ding chola rc hne na chuan tinge min nga ve lo kan tia ani chuan engma ka ngai tu man to lo ka hlawi matin ni tin trong sai dar chung cho min chang ta ni kan roi po are ta mak maya rc chuan in chunga mi kan hmu khan ngong po nei lovin ka hria amit mu la kha alian em mai le ngal hatia in lam chu kan pan tanal nal mai ni hemizan hian kamutui lai chu kalo room chuak ni ngei turani kanu chuan ni zani manga engei hmu ni ka hlau
ka du lo iti vak vaka karon soi har top che ni kha adita ni engma chu ka soi bel du talem lowa atu ka chuan RC nen chuan kho ena kan kal lea kan mei chem te chu aloin thai dar vek mai ni chu kan den rai thlawero chu alo la om thung zan lama helam konga hi chuan kan kal ngai ta lo hrim hrim ani ram huai ti buai natsumi ziak tu endi ke zar zauliana khobela cheng namtin mai hian ram huai le anha tho chanchin mak tak tak soi tur hi kan nei deuh vek mai ome mi zote khobela nge po ram huai na tho dan mak fe fe soi tur hi om nual mai pi le pu te hun lai tang dai to thil hlo oma an lo ngai thin ram huai phung chaw mai cher chi mui tha tual sum su le huai nei thil tam tak soi tur a oma abik takin tual sum su an ti phei hi chu han ngai tua mai poin amak em ringot mayani an soi danin tual sum su hi thilom zen zen lo achang chawa om thin nin an soya tual sum su chuan jana tual laya an chhipin an suwa rul puiludin ang deuh hian an su ni an thlara win chu tianga ati chu then khat te chuan an hria then khat te ro chuan an hrelem lo ni in an soi ka chhip ana thu maya te ro chu an ti ani ome chu tianga om chu thil wan duai thlak tak chang ni lovin thina hian po ni nan ngai thina ni then khat soidan chuan tual sum su chu mi adam lovin emo thingam hiana anatin emo a tharau chu zana chuakin mi thlen zen zen lo na mun fian rial taka kalin ain siam danglam thina lei lubit zongin ain rul puilu dina a chhip chuan lei chu a so dup dup thin ni nan soi thin bokani mizote chuan tual sum su chanchin soi tur kan neya namdang te hian an nei ve ngem le kumsang kha chakwa samrit panga khan Japan rama Fuji Highland Amusement Park a thil dang dai deuh mai thlenga Japanese sumdong million Kazuya le Ayumi te chuan fanu kumsom palimi Natsumi an neya chu Japanese teirol te chu kumsang kha chakwa samrit panga for lai tang chuan anat na chan riat lei thei lovin adam lo char char mai voi duai lo dam doi in an pan hnuin doctor te chuan zeng hri ni nan ngai ani anen kolfe nuwa po that chua ti reng reng anei thei lova a sikul zir lai po chun zom thei lovin khuma amureng mai anu le paril ru po a ha viau maya natsumi la chu ani telina chak lova tho po tho kang pe lovin anu ayumi chobar chu adam pui ve trok trok chawani Mr. Kazuya mangang chuan doi thil kai hnoi ni na ring ta ni doi su thiam ming thang Indonesian pakhat chu apan ta top maya ani chuan ram huai na thoa alo pu saka poisa thir an kolani chuan cheng za ai tam kol lo turin alo hril mau maya ma se chu po chu a that pui thei ta chuang lo wani an beidon na khuwa ti sei tu mai ni le si Kazuya tenu pa chuan an fanu thi ni chu an ngak chu anita ber mai le zan khat chu Fuji Highland kianga nurse pakhat chuan a chena apartment muna vaimim huana thil maklu tok hi a mutatlat mai le chu thil chu mu chian tumin awa nai dewa a han mu chian meu chuan a phu chiang kher mai le me chetle rol pakhat hi in rul puilu dinin lei hi aluin lo so dup dup maya a mele ro vaimim huan lam hoi ania wangin a mu chiang thei talawani chu nurse chuan a tu kha huan nei tu hne na a hril ngial thina ma se huan nei tu chuan alo oi sak du lo mau maya nurse po chuan a chena mun chu a chua san pha ta hialani tlai khat chu Natsumi chu a chaw zual hleya a pala mun tanga zan ri ei turina chuak sia anu chu a ver buai ngang mai reilo te a chuan aron zia vele tamaya ma se anu chuan a panu chin chang hretura a pindan chhunga valu chuan Natsumi chu alo om ta haulo mai a pasal chu rangmang khengina kowa an hanzon ngial nuwa an che na tanga hladeu pe mai sikul compound chhunga an ba mutani chu thil chu apa chuan makate hle maya chu tianga aba chua mai thei dan an zongial point
Natsumi chuan chu muna alo omve ringot dan chu soitur chu a hre hau lovani zan khat chu urwa sura wangin kazuya te nupa chu an mutui hlea zan lai lo ni chuan thom danglam taka wangin ayumi chu a har hlul maya chu thom chu a han ngai thla chiang dewa arik deuh dup dup awangin an kong khar chu misualin kar chiat an tum nin a hriani a thowa pon lama wa in chuan arak thot mai ni afanu Natsumi chuan a chhipin lei chu alo so dup dup maya a chhipa te chuan thisen chu alo chuak hial mai ayumi rak thom hrein a pasal po aron thleng ngala an nupa chuan vaimim huan kianga an fanu Natsumi rol puilu dina lei so dup dup chu an en reng ringot maya atopa chuan kazuya chu vakal hnaya afanu chu aman thut mai ni pindan lama an zon lut ngala nima se an fanu chu alo chaw viau toa reilo te a Natsumi chu a thingal tamai ani he Japanese leirol chunga thil thleng hi mizoten tual sumsu kan ti thin hi nimai na langa tin ram huai na tho ni ngei na lang bok dam lo thi mai tur tho kang hlei thei to lo me po he tianga an han om thei tlat mai hi amak na lai tak chu ni o me sangkha zakwa samli pani bor vela Japan sipain chin hill an lak chuma Japan sipai lo dan tum to mizo sipai zinga siam kunga po khan tual sumsu aman to bok ni nan soya kum sangkha zakwa songa pali khan aizola sipai tang turakal lal chana ta thian tunin an man to bokani o me an soidan chuan hual tu khuwa lal chana le ta thian tun chu aizola sipai tang turin an kala mai te atangan chuak chu mual pui khuwa pu se na ina an thlenga kong chaka kan mel hriati tlo te ang an tia nima se an nula tlo tumber po chu lo dam lova an lo thut hual lai lo mai ni in nei tu ta chuan lo leng thu ro an lo tia ma se chuan lam siamin an chuak dun le ta ni chumi zan chuan an leng rei deuh pio maya heti hun lai hian mual pui le ching chipin kar hi ngo tha takalania an medet ken chuan kong chu an chhun kwal vela so tunge alet ling zone akal amal chu avar hle mai an tia an kal chak sau sawa ambulan thlen chuan chu mi chu an man betani an han biak ngial poina chang du tareng reng lova azoi em ringut maya an han en chianga kallama an luna nula kha alo nereng maya an zon honga anina chuan kongka min honru an han tia a chung te chuan tunang zanreya tu tenge ni an han tia an hondu lok lova kongkhar an han tlori throi maya chuta an lo hon ta ni an nula len pui ber zoi deuh maya an pomlu chu an lo muin makan ti viau maya khata khan mu ro an tia an hanin zot vela a chua lai hria reng anom lova an zinga pakhat chuan khoya om nge in nia khoi khuang nge in ni tu fa te nge in ni tin dil chu takina zota chupa chuan kan nau hi thilawang hemi ta thian dun hian ron ho lo ningat se chuan a thi nge yang ati ta ni in nei tu te chuan akina kan la hi tuima zok zokin nupuya in la nei theyang anun na in ron chan hima kalom khop mai naktu zinga cho in ron ei dun don nia tia tlerol chuak lim nupui nei lampo langai tu ngai lo an nia an zak don hle mai nakina chuan an thlenin pa pu se na chuna lo hria tual sum suin manani chu in van huai ve tlangwal tam takin an man du hlei nem alo ti tamaya an thian dun chun makan ti nu no hle ani ram huai na tho hi amak thin viau reng ani mihring sa an hriat mi alo eite he thil hi Japan hun lai sangkha zakwa somli pathum vela thil thleng ania thon thu le phua chop ni lovin thil thleng dik tak Burmese thu ziak ka le linania oilo tan po om ve tho mai khovel hi kan rinai na lo mak dai tero hrema saila atha ome Burma chu British of na ngong kol tal lia tumin an hruai tu General Aung San Hnuaiya an pum khatin an active hlea World War II alo chua khan Japanese te dorin British ho chua zai an rel ta ni ma se Japan ho chu an lo nun rongin an lo sual khopa
barmaram chuan trampui mithi tok ta hi ani ber maya ma se bu hop mai le saip kor hata mai an tam hle ni ome heti hunlai hian miang mia khopuya utuna te chung ko li an cheng vea noodle zuara ei zong an nia biang bia kan nuamin an ei inzor an siam tui thei boka anin khol ve em manani ma se chu tinga sarkar pumpui ahar satak em awang chuan noodles le abol hlo chu awang sia nung zawdonin anin hretalowa an pian le murna miang mia khoper lama an pem kir le ta ni chuta chuan noodle zuar bokin ei zonna an tran le a anin hral hlei thei ta silawa an tan nun chu ahar sa em thawani tu khat chu an noodle soup siam chu a hmui em maya anom thei ngang lawa an chuan lai chuan an tem tamai an pom chu puar ma se atui ema wangin an kain a kham thei ngang lawani arima wang chuan ei chaka leitumin aron kal khom tup maya an hral zo rang ngang mai atuk le a chuan an le tin an zor bela dar som leka an hral fai le tawek mai le an mani ei tur po banglo khopin an hral atuk le a chuan a bin thumin an zor bela a hmani aron eite baka an kho thenom te thlengin aron kalta luai maya buffetin anin tlar hial ani ome tunma AR cinema hall ticket leitura kanin tlar thinang deuh kha ani ome dar sarivel leka chuan an hral zo le tamaya anin chanlo hial zokani ma se nu bermel chu tuk dang angin a hlim chi lo ti reng tu manan hrelo amumanga vai pathau zet kutbung thi hniang hnuang hian thinring mengsen ru mai hian alo en kul maya a thinrim chu alo tlak bup maya chu amit thla chuna cham renga atlakari chu abenga acham renga chu wang chu ni zanelo thlenga chu hunlai chuan electric hi ala thalo ema laltrin enga chung kwa ti an sep lain tlakri bup hi an hretani an hlau chu an tang hru maya enge ni ti vachian turapa ber a tho tui lai chuan khan chuka tangin ring emin aron tlak le fok mai le an han en chhonak chuan zana amumanga a hmu vai pa thau liak luak kutle lambung thi hnuang mai kha khan chuka alo thukak to mai thinrim em mengsen ru mai hian alo en chuk run maya atlak bup mai le ngal nu ber hlaul tuk chu athi dang der mai ni pa ber chuan akwa vai pa chu ranjuang thlain kutron thlak chu atum tamaya an fa te pahni hlaul tuk la chuan an pa ber chu an bo tarum mai pa ber tingana hrelo chuan mai mit chingin an pathian thu cham pual chu a cham ta zut maya chu vai pa tharau chuan aron de don vele namtu na yang mai hian a perdor zel mai ni atopa zong pona tangin athoma atlak bup zan khuwa ta thak mai ni noodles la chu zuar thei ta heksu nu berla mutmu tu thei heksu a cher tol maya doctor an han pan le om zia nei thei silo vai pa tharau la chuan thlasik anga khelawin zantin mai hian ati boi reng mai box sia an mang chu ang em mai ni tu khat chu ram hnoi mania meditation neya buddhist pui thiam rinanset monkhi khochunga alokal hlo maya anwa ko wata alokal ta ni aron lu phata tangin rim diklo tharau sual rim a hreta tlat maya an buaina hazota an ei zonna zot boka an theyang angin an chang ve zela noodles zuar an ni thu thlengin an hril fai takel mai le noodles le soup bol hlowa an thil telte azot zela supa an tel ngapi chu aring hlelta bote lian tok takin a hol kwal tir wak maya vaipa kutbung uilam to hi aron lang chuak na mai le chu kutbung chu a halta tin anin le a chhevel zong chu an pathian thu cham pual cham zut chungin tui thiang hlimin a the kwal chuak ta vek maya chuta chin chu vaipa tharau chuan aron ti boi tangai lawani Japan ho kha nun rong takami tha ching an nia an mi tha ruang la tuya payan chinga
chu tianga an tha vaipa kutbung chu len deng hoin an lo khuwa voi khata sangha an khu hnem thei sia en chiang lem lovin sangha kara an lo khung pala u tuna ta chung kwa lain en chiang mang lova ngapia tan an lo tak mai awanga lo tel pal ani ome longsang yang teaser long pui lian tak tak kum tam liam ta che sual le chiat to wanga pilbo ta ma se tun tlai khonua roin la le thlat te chanchin hi soitura omnok ome gossip chanchina chuan dakaleu che longte bai chimo longte Elizabeth longte le Flying Dutchman te hi hriat lar pol takan nia chuti rualin he yang teaser longpo hi mai phalchi ani om love kumsang khazare som pathum khan yang teaser long hi man thei tura tuk zo ania puan za long kan tiang chi khani ton za somni palirit niin adung phin sobruk la seian nge ngea mimal sum dona long ania anei tu chu American mi hausa Samuel Adam Sani British wakam nai vela sumdong na vei wak thina a cholna hmun pui ber chu New York ka auma he yang teaser long hi long chak tak mai nia phalna nei lawa sumdong thin ania wangin an fo maya ma se pha ka harin arel ruthiam leya tu te chu an lo hlo cham fo to thin bokani kumsang khazare som pathum jun thla khan he yang teaser long bok hi Novaskoitian longin Brigadier Sergeant Sarbrook hote chuan an le chiam maya ma se an phak ngang lawa chumjing chamup kara yang teaser long chu arel rule ta dai maya ma se HMS Orpheus le HMS Hawk anti mai indona long lai puipo somsari pali zet nei ta chuan an vele ta thunga mahon be ya lu tin chulai hmuna chuan tlan chhuana kong dang map lo khopin an hual bet tatlat mai ni yang teaser long chu an hual beta ka wangin ading taru ringot maya chuti lai chuan ama hual bet tu ta chuan yang teaser long chu lu chhuwa achunga cheng ta chu man fai phiar an tumani chuti lai chuan yang teaser long pui ro pui le thajet mai chu thok le khata apuak dar ta vek mai ni longa chuan mi somthum pasari zinga mi pasari chi andam kho chuaka dam chuak zinga long captain Frederick Johnson po wa nei thak takin tel ve hlo mai ma se manzui ngalania intiam kamna nei tira chua ani le tani yang teaser long chu apuak dar ne ngang maya long mi khru thita te po tu tengen ni ti hria sana har hle mai chu wangin mahon be ya Anglican kausan thlan mora an phum khom taringot mai ni yang teaser po chan hi tam chuak ta te soidanin HMS Orpheus le HMS Hawk longa tanga ron lu chil tum tu ten long chu an ron thlen ma devin yang teaser long mi pakhat chu mei chernen an silai zen dana pin dana atlan lut lai an muwa chu long mi chuan yang teaser long chu a hal puak ta nia an ring hlomani helong apil bong nu akum le juni somni pasari tang chuan mahon be ya mi cheng te chuan yang teaser long thlain lar chu an mutranani ambik takin apua dar champha alo thlena piangin aron lang taji mai thinani an mudan thin chu wawkam lamaron pana voile khata al eng hlu maya ti chuan abo le dai mai thinani an tiani zana ain la de bik thina khwal jin vei wak longa tang te poin an mu fo thin bok a mu tu te soidanin an chuana long hi sumai turangin aron pan hnai ruwa aron sudon trep tia aral le mai thin an tiani atlang puin thlabial zan chhum jin deuh zana hian an mutlang pui thinani hetiang chanchin hi soitur hi atam viau mai film te po gossip film te hian thlir tu anga thin fu maya keini thlina tlang tang chon ram huai na thoni ti lawa tan chuan thilui takani ma se hetiang lam ngai vela zer chiang tu te hmuwa tarmi ta tang chuan thilmak chui chua theilo zinga po an senglut ngei narin sap ho po hian hetiang chanchin hi an ngai ven thin hle maya mita mutu tam tak anom miaw wangin ka oi lo ve lo ti tum hran vak po hi ani ber don bi kemni tuipui chunga long
a khol po lanung wat wat reng long chung dining room a eile in tur peisa diam a in hung treuh mai ma se longa chuang tu ma hmu tur awm bawk si lo te kha thil mak tak zong ani nge mai kan thian pa thla in min zui ho trung khat chu fawang lai vel hian fawang olen lai chu in ka thian te kimale thianga te nen ayo chein aram riak turin kan in ruah manani kan kallam chuan kan hlim dar dar khop mai kan riana tur tuidam kan zuk thlen chuan a hmun ma chu alo nuam kher maya kan thlen thlak chuan ayo te chu chein luimong lama hian kan chuk thlani kal ngai lo na ti taka chakai po chu an tam mel khop mai chune nga po chuan chakai wak chuak man tur chu kan hmu thla zeu zeu bok kan phur tlang hle maya kan han chia thak zo chuan lui kan chian to pa chuan han chol wang wangin chuti lai vel chuan khuwa chu athim tran ti ti towa zial zuwa kan ti ti nak nak lai chuan kan chhak lam lave taka tang hian mi pa hi aron au tharu aru mai le mi pahni pathum vel lai niin kan ria lui kal ve turan niang tin kan lom ru ang reng hle maya a chan po kan lui kal na lai hi tu ma kal ngai lo na nia akal to te hian an soi hla om viau bok nen chu tianga midang local ve po chu kan lom hle zo kani ma se alo au thla zela kan rala kham cham phei put lama chuan an phei ta mak kan ti ang reng hle mai kan hlau deuh vek nin ka ria chu tianga kan thu thap lai chuan kham panga chuan mei cher keng mi som thum ven lai hi an in zui ta du mai le kan zinga upa ber thianga chuan tra mei cher chi an ni so an hla lawania a han tia khama chuan mei cher chu chak deuh deuh chuan an kalpui zot zot hlom maya mak kan ti hle mai enga wak ngai talo chuan kanai o chu kanen chowa alo tla thap hian maya kan lom hle mai ti chuan kan ria hmun tur kan thlen chho chuan buk te zarin rong te kan han bola choi khama chuan ti tur wak om hek lo le kan mu ta dialani muzal pa chuan tra mei cher chi kan mu chanchin vel chu kan soi nak nak bok chuti lai chuan sawa lian tak thlok riang mai hian kan buk pia chuan aron ri fu maya kima chuan enge ni ti pa chuan lai chuan awa chhuna engma chu kan mulem chuang lowa kham lama bok chuan mi pa o chuan aron au le taru aru mai le a soi chu hre thei lo mai la a thin rim mel hle le nga la u thianga chuan chingpirinu ni chu ati liam le maya ngai chu thachi alo ma se au pa berania a soi han oi lo ngut la chu ani mang bok si lo thom dang po om to lem lo chu kan cha ve bok nen kan lo mu hil ta ni khowar ma dawa chuan kan thian pa ki ma chu asir beramu nia aron au thot maya uthiang anen po chuan kan tho ngal zok mai ma se ki ma chu kan mu ta reng lo a hnu loka chuan kham lam pana a au tharu aru hi kan riani analutuk ati vong vong maya uthiang a chuan azui chi lawang mei kan chemange ti pa chuan mei chu a han nuna mei pui chu kan chep hlu maya khowar hun chu kan ngak ta ni kima chu kan ngai tu kher maya khuate chu war har hi kan han ti khopa wan lam hi kan in hoi chok sik mai chu tianga ngak tanana na chu khuwa chu kan ngak war ta ni khuwa chu awar chiang ta mo tia chuan kima out thak na lampanga chuan kan han chuka kha deuh deuh hian mi hring a hnu ni si lian tak ke tang pathum chau nei ke thla hi alo lang zau zau mai uthiang anen chuan kanin en ringot thina kima chu kanau pa reng bok ma se e tu reng chu omlo kham pang thleng chuan kan chuya ma se kima ber kan mu zo tak sirwa chuan uthianga chuan kholama zwal ko torin ho phot mayanga hantia ti chuan kan buk lama chuan kan ho chhole ta ni bu kan han thlen chuan choina hnu ma hi lo oma mak kan ti hle maya cho thing chu alowin khor then ngei sia in siam sok sokin in lampan chuan kan chuak ta ngalani thui vak lo kan kal hnuwa chuan kan ma korka na tur chung
mong zara chuan kan thian pa nge mai chuan zial lian tak fopling put pu chung chuan milo en reng mai min lo nui vur vur maya a thuam hno te chu alo tret hnuang mai bok a vun te chu adang war pup maya mi thi melang mai hi lo pu ni uthianga chuan kima lo chukro kan ho don nia a han tia kima chuan min nui vur vur pa chuan a tho tual tuala mong zara chuan awa kwal ta zut zut mai le kei chuan ka hlau lu tuk chu tong po ka tong thei to lowa uthianga chuan kima lo chukro khai kan ho to do ne o khur dar dar chuan han tia kima chu mong ler lama chuan awak chhole ta zut zut mai mong ler a thlen chuan a zuang waka a thlok ta nul nul mai ni chu uthianga chuan tiro ikalang kima zong hroi hon mi ni lowe hatia muang chang chuan kan kal le ta ni thui ve fe kan kal le nuwa chuan tuk chan pui kan lu le lai tak chuan kima o nge mai chuan analu tuk ka tuar thei do lo min thla ro tin aw vong vong ri chu kan thlang mai atang hian lo chuaka chumi rual vel chuan kan rialu zana kan riat savalian tak thlok ri ang mai chuan kham lam pan chuan ama hmu tur om si lo chuan ari hlup hlup mai kima chu aw vong vong mai ni uthianga chuan khua kan thlen watangai ni muang chang ni kal zel te anga han tia kan kal le ta ni kan sir loka chuan kima o chuan hui ham kavan chaw ve ati dap dap mai ni chu olo chuan lai kanin la chuan engma kan mu box si lowa a hui ham chho dap dap mai a chang le anai mai ka tuar thei do lo te a han ti le ri thin khodai kan thlen do na chuan kan chhak chu risuwa win savalian tak thlok ri chu ari le ta hluap hluap mai ni chu ti chuan thom chu are le ta vung vung maya khua chu kan lu ta khotlang hruai tu te kan han rila a pachuak chuan ki ma zong tur chuan kan thok chuak ta ni kan rian le lam kha ma chuan lonin kham chhor do pu ve dewa hian ki ma chu ru zong zong tliak ni mai om hian an han mu ta ni ti chuan ki ma kan zon holama po chuan eng thom thom emo thom dang lam chu kan hre chho zau zau mai ma se kan tama wang chuan eng te wala kan ngai lowa ki ma kan phum hnuwa po chuan ki ma thla chu min an hmu tho hi thakhat chu vel kha chu an la soi fo mai ma se ke chuan hmu ka nei ve lem lowani